Our Fault, Chapter 2, Ziaktu, Pach. Di tura omlo mawangin balkoni at chuakin van katlira, ni van hi katan chuan ka thian thata ka ni. Chutia van kathlir mek lai chuan ka mazon chi a balkoni at chuan khapa, aming po ka shatlo ka u thian pa kha, that chesetin chera thu in gitara lo per ve boka. Ala rui hle anyang abule luk thina, min lo mu ka hlawa wang chuan ka ruma ka lut zui nga la. Ka phone po chu ka untangi ngi, rim ne na tangin ko le message lo tam ngang mai. Ka chanu sang sangin ne na tang po in message lo no la. Ka chanu message chok chu ka hong ma sa a. Lal nun sang status soi mu engi zia, ti ve la lo ni no ka. Lal nun sang status chu rang lutukin ka ena. Chuta rim ali prisilai thala ka lo manga an in thut nai khop mai. Ka thin phu po arang ngal zai ya. Rim message po chu ka hong ngal wata. Tingi biak tlang theilo engma lo nia lau thong su ti ve la ni no ka min lo ko le ngal zat bok. Hello tingi biak tlang va har ve arun ti a. In lengi nei buksia karon belo che ni kha ka ti let ve sak nu chuan a thori hok ri po ka sha. Engma lo ka ti to khamuli arun ti li a ori po chu asang sot viau. Adu zia che poisha la nun sang status se kha ibul che ta ron thute kha chuta thlain la dun suya ka soi zo theilo ka nu ka ron ul deu cheu le nga la. Sai zik pui ka thu soi ngai tharo ibel pa hi min ring lo mi ingi ka thu soi engmai ngai thak du lawa arun ti le a. Ka ring che ma se prisilai kha ka ring ve hlei nim ka ti cheu nu chuan ka local dun ti le phone da arwala anu minute rei lo te a ka phone a ron ri le a. Lo chuak lok ti arun ti le nguta kari man lawania ti le phone da ka ruala. Kanu le pan lamut karin lawa wang chuan ka room balcony tang chuan ka chuak le a kan in pya lama ka room zona thir ban bula chuan na lo dinga. Chuang la a te deuh muka ti hian soi mai ro ka man rei lawania arukin ka lo chuaka kanu le pa pun lamu lo ka ti le nu chuan engma lawania min ring ro ka ti kha ling tura som tu po ka ni lawania unim deuh zok chuan a ron ti le a. Nang chu ka ring che ka ti kha ma se prisilai kha ka ring hlei nim ka ti le a. Keibir min rin te chuan tingi thin rim nui suk pa chuan a ti le a. Amil tha a an hausa boka keima ai puni thlang zok thei sin chap deuh chau chung chuan ka ti le a. Ka soi to kha nang te chu ka ta che ni ka ti to kha chu tiang bokin keipu ita chia ka ni ti le pa in ka kutorun hum wanga. Ani chuan kalu dunya ti le kalmai ka tum chu a hoi kwal fut futa chuta ka hmuya aron fop chewa. Thindim to su o ti le pa in a in la sang hala. Vingkhur o ka ti nu chuan lut masaro a ti le awang chuan kan in thla fele nu chuan ka lut chui ve ngala. Hun po akal ve le a Christmas kan thleng le ton ta reng mai. Rim manin po kan na tluang ve zel boka. Ulok ni ani a rim manin po kan chuak dun ve ngi. Zan lama kan inaron kalatum boka kanu le pa po ka shil lok vek to a. Bui zan in chuan ni chan pa chu aron leng do nim kanu chuan choi lai chuan min zo ta. O local ve zwayang lai deuh tak chung chuan ka ti le a. Pon lama man ai chuan in lama man kha him zok ka pa po chuan na lo ti ve le khawa. In khom ba na ron ka lang ka ti le nu chuan ka kham chun zum nga la. Nu ka u khalo sing fel tir mai ro kala in siam bok si lo ka in siam dun ti le ruma lu ka rwala. Ompui kan nei lo wang hian ka u le ke ma hian rim chu kan ti top zela ka u po hi rui thei thil vela ti lawa hi chuan in chung chet vel hi chu a pe ve a mi po a pui ve na sa thin. Kanu le pa le kanaw mi panin chuan in khom tur chuan kan kala kan holama chuan ka u thian pa kha kan in bula hian na lo dinga. Ka chung te hawan lo nu gate ka hong tur che chu ziki ifa fil ve a aron ti deuh supa in khom ve ta che ka ti nu chuan alo ner sok chu ka wa mana. Ibial pa nin khan in mang dun don lo mi nui tho chung chuan aron ti a. Mang dun don ti mak pa chuan gate chu ka hong zui ngal mol la. Kumo in number min lo pe ve shim te aron ti le nu a phok lu tuk hian ka wa mela. Ui a ka phal lo ti le lu chu ka ruala. I u ka dil don thau ala ron ti sha ma.
Christmas apo achung te bula la ho lawania achang chuan ama hi akhongai thlak reuh ka ti thei top rim apo chu dar kwa vela aron thlinga iwa filvi kha kanu chuan lo ti ve luama fil leinim nu somte enge tunlai Christmas borok vela hian inin shal thaim atilet ngal wara inshala har to lutuk online shopping hi kan mang tangkai to boxia dorpa ngai hi chuan ama angkhan inshal po ul sam to lo kanu chuan lo ti le a ani dungu tang tunlai chuan smartphone kan nei vek to a inkimati thei vek to boka rim boka ni e ani le nang buinin hian in classmate em ni kanu chuan a zot ve le boka ai ke chu class 12 kan ni mek thadeu chuan lo ti ve mai boka e hostel ti umlo im ni kanu chuan lo ti le a o la cha lo ma se thalia hi chuan ko to ang ani chumuli thadeu ni zir dunya kunge pithiangi te na son thil ti khom te an soi dewa kawa phei ve lokange ti khan lo reng ro o ati luang nu chuan kanu chuan min chwa san zuya inu chu van fil ve ron ti pa chuan kabul che ta chuan ron thu a nya kanu hi chu ka chente po hi alo be ve luam zela a fil ve lutuk kalo ti ve mai buka khungei pa hi hoi kwal thuak pa chuan ati a am duty a kan in pya deuh luka sun ka ti le nu chuan ka kuta ron wana hostel chu kom dai tak don ania o a run ti zoi supa ma se kan in mu zeu thei thawanga a zia lum ka ti le nu chuan ka kut chu a ron hum wanga ka lo chung hian rin dewin lo ro o phone vela po kring chi ania a ron ti le a ki chu ka ngai lo ka ti kha nui sen chung chuan ka ti le a chadewin ka ziranga nangpo lekha te khalo zir thala January ninga vel hian kan lu ngal karinga arun ti le nu chuan ril ru po anim ve rui ka ngai ve reu don lu tuka kan doorbell chu arun ri a lo lu dro ka ti rwal chuan ka u thian pa kha arun lang hlula ma se rui mel chu apumya lo thung ziki I u omem ti pa chuan rim chu amel sawa umi ka lo ti ban deuh chara ruma ka va kau do na mi ka ti chhun zom le ngala o va kau luk ti thil plen te nga yalum ati le nu chuan ka va kawa ka u po chu arun chhuaka thilan soi dun sur nu chuan ka u zok chu ruma lut futa a in siam chhun zom ngal mola arun chwa chuan ka u chuan zik pui hei election en hian nula te kan varim ve lukange nui tho chung chuan arun ti a nula an rim hi karing cha lo rui tur ba kan ngai to le lowang lo ho har su o ka ti le nu chuan ka u thian pa zok chuan dar thum vela chuan kan ron ho manang nui pat chung chuan aron ti ve buka chumi nu chuan an chuak zui ve le ngala kanu le pa po chu an lo ho ve ngal mai buka ka pali rim arte an kanga kan e hawa anom ve phian dar som patni le achan ve vel chuan rim po chuan ho atuma nu rim hi pon thleng ka wa thla ange ti pa chuan kan in zui chuak ve ngala ka ngai le don buk che sia aron ti le supa ki pun ka ngai don che film khur ro tan chak lola midang film khur lo zara zo thei ti shirengla film khur dewin tlanang che o ka ti pa mola a jacket ipte chu azen rakraka chuta silver thinal takhi aron phur hlula Christmas present ani hi ti pa in min kwa hera min or tir zui ngala ingma po kalo lei ve lawa ka tinia ni a ingma min pe ka ngai ve lo he ti hian ka ta ni kum khwala chu ka du ber ron ti le pa in min ron fop sewa nangpo ka ta ni kum khwa ang che ti pa in ka han fop let ve ngala kal to ro zanari chuan mi an tlan chak to thin si ti pa in lakshan ka rwala ka thlen ve le ka lo be ang che ti le tlan chwa arwala gate ka lu tur che chu ziki ron ti lo tu wang chuan ka ting chota ingi nirnang chung chuan ka ti a in number chu min lo peti aron ti thum le du ta ui itana tangkai lo e mai ti le lu mai ka tum chu lo la lut lo luk ti le kabula ron din chu arwala puna wak de te ring lo khan ina te tum ve mai zok ta che ti pa chuan kamil rom roma akho har thla kalum mani cha chuan alo ti ve le mau mai khui I number chu ti le a phone min pek chu arwal tamaya pek lo chi vani to si lo chuan number dik lo ka tai mai don nge ka ti ril ruk lai tak chuan adik tak khamin pe ang che ka ron kol chin ngal don ania arun ti ve le a
ui iwa hanzak lo tak ti pa chuan ka number chu ril runuam lo deuh chung chuan ka chu ve mol mol la chuta a phone ka pechia chu ka phone a chuan a ron call ve le ngata good girl ti pa in ka maya a ron piai zewa lu ngal mai ka tum chu ka number kha lo se ve ngal ru ti pa in min la ron nui sa nga iming po ka shelo nur nang chuan ka ti a Alex a ron ti le ngal vara a phone ka va in sak ve nak chuan ka ming chu ka Rosemary ti hian na lo safe ui ka mingi safe dan ka thlak ngal ru ti le anunga bin pop ka ruala ingi pangpar ngai dat mel ema pangpar housing a moi ber Rose nen hian in me beralum nui ru ru chung chuan a lo ti a ni e pangpar hi ka ngai na ema ka room balcony a hian Rose le pangpar dang ka party chia ya chu chu alo sheve ani ma na le ui bialpa ka ne nya khatyang zong khan min be me su mil khai khai pa chuan ka ti a ai bialpai nei ti te chu ka sheve reng nu pain la ni lo phot te chuan ka ron biak te chu thiang ang miang ngi dewa nui suk pa chuan a ron ti a kala blok to na lum tiril ru rau chung chuan in chunga ka lu sana kanu te po chu an lo mu vek to a keipo room a chuan ka lu chui ve ngala rim po chuan a thlen to thu min ron shila rei lo te kan in biak le nu chuan ka lo mu thluk san dai peka Christmas le kumthar bo rockville po chu nuam tak chuan kan mang liama kumthar lo in her chuaka rim hostel uma hun ti ti dera kumno pangte e tilo chuan kan nget em ka ti to kha school khata po kal thau ma ila class in an lo chuan in mu tak tak a har book si a omrei don lo ma se a khu har thlak don khop mai boite nak tuk le akalu to don sia nak tuk chu leng chuakila rim a hne na tangin ani o ka manang ma se khonge kan kalang ri ek vela kali peim pi nang ma nen chuan khoi muna po ka kal pe vek ka ti le nu chuan lo in siam ro dar so ma ka ron chuakang a ti le nu chuan kanu in min lo aw wangin phone po chu ka da ngal vata bui u pale rongbol tu hawin committee nei don sia thingpui fe hian min dai don lo vali lokte a ron ti lang langa ke po chu ka chuak chop chil ve ngal maya nu sangte thingpui ka soi zo man lo ka nung lama changa chi ki ron ti thum du tu wang chuan ka phu chiam le ngala ui thu tin che hian mil rom pa chuan ka vati a min lo pui lok ti a ron ti le mok mai eng thila mo nu sangte thingpui fe bom ni min lo pe ka ti zom ngal zunga nu sangte in min pek fel nu chuan min lo zui ve zel ti po ka sia naktu ka kapu min va mu pui lok ti a ti le mok maya chuta phok lu tuk tak main ka in ho a ui i a tak tak to ni hi engwangin ngi pu chu ka lo mu pui ringo tang che ka ti le khai nu chuan puisa min thon don lowa ka bial nu angin ka soi chi a nangma wanga fel angin min ngai puka a mu du che a ti le tanga la rum lu tu ka mel chungin ui chu tiang i bial nu lema chan phei chu ka du te lo rap thlak lu tuk chu ba ka bial pa ka nei hi ka bial pa ina sha angi o nak tuk phei chu kan leng chuak dun don ka man lo na sa ka ti le nu chuan ka kal nga hluk ka ziki khongai takin min pui sham ro ka pu hian min ring to lowa ina ka ho thei to si lowa arun ti zuai ra ya alam po chu ka hoi ve ta wata timo hola thadewin nun mangjok ro ka ti le nu chuan alo ner sok du le ka minep lu tuk bula ka khosa pe hlinim mo min lo pui sham te ka pu hi ka ta na pui mo lu tuka min rin le sha mangai thu tak jok chuan a ti le a inin ka man lo thil danga soi zui le ka hlowa wang chuan geita atlanin ka tlan lu ta ivarei mmv ingi moi ti thin le kan nu chuan alo ti zui hlak boka ka chante ka mu a ti le a thing pui lum chu ka va pui ve a nu naktuk chu ka chuak luk to na nia khoya min ron en deuh ho a rimrima ninga a hian hostel lu do na len ve mai kan tum tim ru deuh chung chuan ka ti le a ipate dil ve photla alo ti ve le khawa a nu min dil sakla apa hi chu engi mu zong tak hian a strict le tla chela ka ti nang na nga ani don renga sin kan me chene chuni ni boka strict anga yelum ipa chu thade windila a phal mayang alo ti dam dia ya nu nula hi zong ve mai la i boy theisia tun kum phei chu class 12 ka ni don le nga la le khazir na sat ka ngai do na ka pui man vak ton si lo che a nang do rai boy thin buk sia
ka ti zui nia a ipa nin po kan lo soi du na ipate afanu an milai kha helma po midang ina omrenga a omna inte kha an fel vak lova a holi a chu ipa kha na soi dewa mi sang dai vo ompui ai chuan chung khat tak tak chu a zia zo kang a tili a e rat sake khamo ka zot le tha a o rat sake kha an khu a ompe tak tak lawa ama akan ina run kalpo khan a soya Christmas le ingi lo vela po a horeng karing lawa a thapia nang a ti zui le nu chuan ka pa po a run lang chhun zom ve nga la nak tuk vel ka han sui chuan rin ai na lo phal ol sam hlawa atu ka chuan remrem chuan dar som vela min run lama bui film khur ula o run ho har lo ula kanu in min shil nu chuan kan in zui chuak ve nga la ina hle mai min run nui suk pa chuan ati a lai ru deuh chung chuan nang po ka ti deuh pat pa ta kan tlan chela re ek po chu kan thlenga a nuam reuh tu pa thla te kan la a hun nuam tak kan mang lekha thadewin zir ro o a konga kwa chung chuan ka ti a zir do ni ma se ka ngai lu tuk che awang hian ka zir tha thei do na mi nui suk pa chuan a run ti a ka lo tung trai pui ringang che zoi deuh tak hian ka ti le a thum chau po hi arei don hle mai tho khok pa chuan a run ti a chuta min ron kwai hera du tho takin kan info pa ni e ka ngai don ani ka ngai don tak zet hun nuam tak kan manga darli vela in po kan thlenga rimrima po hostel a lut felta a kapate a fanu po chu kan ina arun om ve to buka school ka kala rimrima ne na in mu na hun waka om lo wangin kan in mu khat em a ni aliama karpo aliam le to a ma se tu khat ka school kal tur chu kanu in thil min ron zo tak khawa bui ipiria thuna pel to bok chi a tingi pech leina min vadil lowe rin lel mel fi amin en chung chuan a ron ti a ka shebik lo a in thlak do na niang ka ti ba deuh nya ya ka she chuak chia ka piria thuna pel to kanu hi pech leina ka dil chia a ka piria thun po a she chiang ve hle bok nu in vong le thil te thlap chi alo ni bok nen in entir watanga yani chu min en pa ran chung chuan ati a nu a in thlak ve thin hi a in thlak ve do na niang ti zung pa chuan ka in siam ngal suk suka thil danga soile ka hlowa wang chuan ka le khabuken ngai lo turte chu ka highlight waka ka lo ngai to mya lawa ma se tuna thla a top che pa kala period si lawa lo thon na in ka khat nga la ka du lo ka ngai to na angki chu thlenglul su se ka tiril rupa mol la school kal turin ka chuaka ziki ka lo thla don che mi run ti tu chu room fe hian ka mila nang la hi mun ti nei lo uma ti hlak pa in ka kal mok even thin chereu tak o local ro ka lo thla ang che ti pa in min ron zui ve ze la ka du bok lo we o ka ti vin le hlara mi chia ka phur du lo om chuni ni huiwa chung chuan a ti a that na sa chu ner sak pa in ka ti a itlai tep to ania alo ti ve le a min la zui charchara kabula chuan muang chang in a bike chuan a ron tol ve ze la kuna chuan taxi chu ka changa an lawang ship le ngal vu in ber khera du ain ka tlai to shima kan ve ngal ha bok si lo chuang mai ru minit nga vela chuan i thleng war do na nia kabula ding pa la chuan alo ti ve se ka taxi man mai tur ka mu lo wang chuan ka ta chu a chuak cheu to a local mai ru ka ru bo don che po ni lo alo ti le nu chuan room fe amel pa in a bai ka chuan ka chuang ta nge a ingam chuan min tluk pui do nia ka ti hlak lai chuan alo nui hoka ngal ringot che chuan ti le chaklu tu ka tla na ruala a bike nu nga sang bok si von lo eng ang po du mai ila von lo thei po ka ni lo hey mi la tlan mong ru ti le anunga chum ka ruala chuta aya mong zo ke na tlan ve mai ya ibel pa hi ka wa mukhat ve inin thena mi run hoi zau pa chuan a run ti a then mai lo ka lo ti bak le hlara i thin che ve bok sia mo nui suk pa chuan a run ti a kan in then lawa lo bai se su ka du chuang lo che ka ti ve ta saka ai je iwa sak lo reu tak ka du che ka ti lai she to mi nui hok pa chuan a ti a ni e ke hi ka du che po min ti top si lawa ingwanga ka du lo che ti ringot nge ka ni le nin ma se he mishing pa bula mai hian ka zak pe lo mani khan ziki mingkal pui le si lawa
lum vak lo ori ka shetel ka man hlei nim khamini khan ba ka kalpui che ka tum lo shim shim ka vati le lang langa iswal ve hlak hlak sia atak sa che ta wang chuan anui ti ka she theya kan thleng chop chil ve nga la bai cross par thin chete arun ti le lok nu a dek po ka ti man to lo chak em hian atlan chuak nga la anung lam chu kamel rum em ringot mai ani lunch break a chuan rem anin kan in hmuswa ya rem thil thul tur che kaneya ka ti chuan o ingi suila phur sar hian a lo ti a tun thla hi kala period me lowa thla top trip sia kanu in tukin khan pech leina ka ti lo wangin rin hlel mel dewin min zota ka rai ngei po ka ring ka han in chut le thian ka ti sap sapa chuta ka kutaron wan ngal chota buite lowin in kol tharo o ti tak te khai lo ngai to ange exam hi zo phot ka ngai sia are to don lowania a ti ngal zung zunga kalum khop mai apom thiam ngal thap hi taya ka te sanga karil ru ha ka ti zoi ru ya ka tha tham me lawang che keima rama chuan boina lowania a ti le a ka tha amwang swai in ka sha school po chu kan banga pregnancy test kit ka le nga la in thlen ve le chuan ka test nga la ka in luk ngam lowa ma se le in lo reng thei ni hek lo minute somvel ngoi renga ka thut nu chuan ka kut chu ka la ka nga kan in chu ui kanu olal pa ka du thei mut lo ril ru chuan na tikngal char chara ka rai ril ru van ha du tak em ka chomul ve khian ka sha ka hlau thong buk si thil sang sang ka ngai to kwala kanu le pa ui ril ru van ha du tak em ka u he tiang mai hi alo ni buk si kaya po chuan chopo ka e pe lova ka nuam lo ti chuan lam chuan ka mu ta renga ka lo mu hil buk nin dar som pakhat vel chuan ka har le hlula ka khuma hian bong nu te le biscuit hi alo oma ka nu da ani ka ring e lo to pak om chuan min hau le na sadun buk si a pe lo deuh chuan ka e ya mutle ka tuma mutle chu har takani ka lo mu hil rei ve to buk nin ril ru aron ha le ngal vaka ti tur she lo zet chuan balcony a chuan ka chhuaka van lam chu ka hoi chawa khwa po athiang thangi mai rc po alang siawa amoi khop mai ka pum chu ka chula ril ru in thil sang sang ngai to le a chuta ka phone ri a chuan ka har thu ta ma se min lo phone tu kan en chuan ka la chak lo kher mai chuta ka ma zona room balcony chang chuan abana lo vai lok lowa ka off maka ka phone po chu ma se aron ti non le tak zel wang chuan ka lata a ingi vin deuh tak mai ka vati chuan a phone ken lai chu ada thlangal vata nirnang chung chuan iwa han thin che em ve nui suk chung chuan aron ti a soidu nei mi nel fashion lowa ka vati chuan ilunga len mel ema thu tak deuh zok chuan aron ti a ka da dunya ka ti le nu chuan he ziki lo la da su ikhwa harami kalo zai sakang che o aron ti le nu chuan in chunga aluta gitara ron keng chuaka chuta thutlenga achu a ari deuh sat sata a phone po chu rem deuh chuan da in ka shia gitar chu a pirta a little things chu aron satamai ala zai thiam reu em le ngala ngoi ring chuan a zai chu ka ngai tha a mel po chiang takin ka mu thei ni e a zai thiam tak zet ka zai thiami ti im aron ti ngal wara o ti e ka lo ti ban chara iril ruha chan chu ka shelawa ma se mamo na min nei pho chuan min ron bedonia thu tak angring deuh chuan a ti a karil ruha na zongzong te hi soimai a fel thei ni se ka ti khop mai in suit fai chung chuan ka ti le a itapa mi ibel pa khan ngai zong tanga nei san che mi aron ti le ngal wara chu tiang ani lo Alex o tuna khan ka mingin min kau ve ti rozi ki aron ringal chula min lo tong trai pui ro o tho khok pa chuan ka ti a chuta angoi vungvunga ngoi reng chuan min lo en char chara ziki ka tong trai ngai lo zoi sup hian a ron ti a nga ti mo mak ti tak chuan ka va ti le ta ka ring ve lo in biak chin pathian kha kanu angoi zui ta da ya zo zui zel chi ani pun ka she to lo chu tiangin an ti ngai lo I tong trai ngai lo ani chuan ka tan voi khatal lo tong trai donia o mutui le ka lo chui nga la balcony a chuan rei takala dinga ka room atanga ka va en chuan me lo zu kholat lata
van lam chu a thlir wang boka mi sual takani in ka shelo zinga chuan school culture chuan ka insiam ngal zunga e bui school kal pe mi kanu chuan ka ruma ron lupa chuan ron ti a onu ka nuam deuh to a min rin hle hlau ru tak chuan zang khai deuh chuan ka telet ngal vara ka school culture chu kan gate bul che alo ding wang chuan ka phu chiam le ngala ka lo thang che a ron ti ngal vata ui angai lo keima in ka kal thei ka lo ti thave mai boka ziki inuam sam lo ti ka shiania lo chuang ro a ron ti le a ka thato keima in ka kal thei ka ti le maka i u ka zota idam sam lo thu lo soya lo chuang ro a ti le no chuan ka bek chu min ron lak sak ngal zunga ala or dai zui hey mela lo la ro keima in ka kal thei ka ti chu ka bek ka va ban ve la chuan la ka lo phal lo na samai chuta ka chuang le tangi nge a tlan chak me suang che ka vati deuh khar khara chuta ataksa chu in soi tu ta anu yim muni ulik rose bar ati le nu chuan atlan chuak ngal vuta ibel pa kha inin chen tu mi chu zo na buk chu in chen lo ka lo ti ve le mai buka tingi ka va mungai lo ve aron ti le zela hostela oma thadeu chuan ka ti ve maya awa nei big ngot mai aron ti le supa ngati mo ka va ti deuh ha a ili nangma ang mechia a chai thu thei bi ka nui hok chung chuan a ti a kan thleng chop chil ve ngala ka be ka or chu min ron pe a bana ka ron shwai le ang che ti le tlan chua arwala engma soiman na po lo ui tunge ron thla ve sia tu che hi ka hnung lama ka thianu sang sangin ron ti chuan ka hoi ngal vata a ka u thian pa ka ti ba deuh nya ya in ngai zong in ang lutuk nui deuh pat chung chuan a ti a iti ang lo we a hnunga ben puk pa chuan ka ti a class lak level po chuan ril ru a engma lu theilo rim kala shil lawa lunch break ka shil ka ril ru ka ni lunch break a chuan arun kal tange ya pona bathroom bula chuan kan ding dun ra na rim karai a mil en ran chung chuan ka ti a ka kutaron wan ngala buite ka pum vek ka ti kha o lo in en kol thala ke po thadawin le kha ka ziranga are to don lo ati zung nu chuan ka lo tho hoka engtika nge kan chungte kan shilang ka ti le nu chuan ka exam zo min lo ngak sham theyangim thlani ba ka ngai to don lowa ta chuan kan pani in kan shil du nanga ati le ngal zunga kalumani ril ru ha na ka ra po lomna alo le thin rim a hian min pom du me alo che ka chan chha tur zia chu ka ngai to ngam lo zok ni po aliam ve zela kanu min rin hlel ka hlau em awangin ka period dirvel ta lop lopa chua po ka chuak ngai meu lo march thlatir kan chuan kai chuan rai ka holim don lowani ka ringa luak chuak ang ring po kala nei vak lowa school kan chol to a rim a cha chu ani ka nga to ni ma se ani po alo chuak har to don lowa ka nga khlelin ka hu phur ru hle to u chen tlangwal u alexa son ni chin ka dorkal i u dam lowa mi run tia ka pate afanu ka naw ro chaken ron ti hlola oi kaningania zantin na balcony tangson arun hoi phei du zela lum ka ruma tang hian ka mu thei veksia nui hakhak chung chuan ka lo ti a mil tha e a chelo sia a pa box sia a ui ngot mai rui hlo vel te khoi lo se a ti zum ngal zata nia ti ringut chuan ka changa ni e a mil chu a thave alum a palian boka ama apa em bok ma se rui hlo hian anuna te chene ve e mani min ron be kha tok ringa biak lawa ka tlak le nge thin be se na siam sak lo tha ka ti wanga ni ma se le ani la chu be dun an tum lo mai khopa ziki aron ti le lok pa chuan kong khara thoveng setin ka u ni nan lo lu ta sui lai mekin ruat sake chuan na lo ti sewa tun lai ve indu ve a aron ti le ngal wara iman ve buk siamo mel ral chung chuan ka ti le ta amoi ti wang mai ani chu thoveng zet chuan aron ti le a idam lowami chik fashion amin en chung chuan aron ti le khawa dam lo mel ka pu mi nui deuh hakhak chung chuan ka ti le a min rin hlel hlau ru tak chung chuan ka ti a thi sen nei lo ang mai lo mi ni kha idan vek kha lom lo mel deuh chuan a ti le a ingi mo alom lo ve ngot chu le
i ngai dan mai mai ni chu hei kadam thalotuk nui sang chung chuan ka tili a lal nun tluang inaw hi va chom thalo bik vi midang zung in dam centrula hei adang ve kalum ka u bula chuan ala ti ta deuh dewa ka u chu alo nui suk du chawa kanau pa hi lana vak lo ma ila karil ru ha e ma wang hian zan mutte ka har sata kadanga ti chan po hi ka she thiam chutia ani mewin kadang lamna alo she chat chu min lo chik veu thina ni nge yang zan ka mutur chu ka phone chu arun ri a ka en chuan alexa book ani ma se voinga vela lo kol ta ka chuan kala tangi nge a inge ka mutu ka lo ti ngal chata i thin che ve book sia lo chuak lok ti arun tilet ngal wata ui a ka mutu ka ti kha vin angreng deuh chuan ka wati a zak theilo ka ti angreng thil ka pelok tu che a ilo chua lo chuan doorbell hi ka met tu dania arun ti le tak nu chuan phone chu ka da zuya pe ilo deuh chuan ka wa chuaka gate bula hian polythene lian tak maya thil khai pa chuan alo ding ran maya ingi ka mutu ka ti mol kha baklar chuan ka wati ngal hlaklaka ka a thil khai tam tham tak min pek pa chuan ati a ingi ka opo chu anem chuang lo lawat mai ti do theilo chet chuan alo ti a ama mel deuh zak zak chung chuan ka la a damdui vitamins ti angring li thei ei tur che sang sang alo ni a han tam em mai li ngala rambo polythene khat vekin ani ka hau chung chuan ka lo ena khuya tangin nge poisai ne ya nang hi iru khom ho te hi lo ni nge mel khai pa chuan ka ti a eli mi hi chui van ring chetak ka pu bula ka kala poisa min pe ni kha lum vak lo tum deuh bar chung chuan ati a angai lo wasin dam lo po ka ni lowa ka ti deuh nia ni a ei zo ve kang che mi ring chero puisi a ti zui bai ba ya ka lo nui haka irup ni myang ka lo ti maya nui hak hak chung chuan ka ti a mi hiring cheviau su ala ti bai ba ya ani kalume chuan kalu to mai du na sin ka ti le nu chuan alo bu ngota step ka pen chau tur cha chu mutui le si ki arun ti le supa mutui le ti le in chunga lu ka ruala ka bechalo chung po in message tam tak char sen lo min lo thon ol lawa chuta ka mel dik lo kadam lo anga asya ta wangin ei tur tui le thatak tak min ron la pe fana mi swal tak chu ani lo muli ma se ka chung aril ruput mang engkim ka she thiam veka ani la chuan zep ta nge ti bi khek lo be sei lo the ang ber tura ka ngai ani hun chu akal veli bek beka rim apo vu in tlai lama mai hian hostel atangin ron chuak dona ka ngai tu a ka ngak hlel tu em buk tlai dar nga vel cha cha ani a ka mi nga ne na tang nge mai chuan phone call ka dung ta ka larang kherasin buite arun tingal supa o phur taka ka wati chuan ka ngai tu lu tuk che zana karun kalang arun tingal fara ka nyal lo kher mai iti thaim exam te ka zot ngal thuaya ti thae rin ain ka zir fu a that chu ka ngai lu tuk chi ania zakro tak chung chuan ka wati le a zana karun kang ngal dunya in bolte ka dua ka da phut mai do na sin ati le nu chuan kan ti top chun zom ngala ui lal nun tluang iwarui em ve kanu angri wang chuan chaukalama ka kal ngal thuaya rilru wa ha du tak keila hetiang mai hi kani mek bok si engma anna she si lawa ka ula akha to ke na rui reng zela rilru a ha du tak zet rui reng ringot mai zuri minam ngai vak bok si lo apui ma hian ithil thalo ti te hi sim watang che kanu chuan na ti zui hlak ka u chu meng manglo hian sofa a chuan a thu duaya chan po achang chuang lo kanu chu a ang zui hlak boka zana chuan dariat velian rim chu arun lut hlola kanu le pa le kanawan room lama an tu awangin keima le ruat saki chu sitting room a tv kan lo en tun lai me kani a lo thuru ti pa chuan ka thutna bul rak chu ka beng theka chu kan e har dewa ka local ma theilawa arun ti ngal wara irun thau chuak ve dewani kha nui var chung chuan ka ti a chuta ka kutarun hum wanga ka dulpo chu alo en zewa no te nin chuan in lo tha im zoi deuh sup hian ka beng bula arun ti a ruat saki ka va mel suka ma se a phone alo bi ngara min ngai sak ve lem lo tha e a pa hi kan ngai tu a
a beng bula chuan kavati le sarsara alo nui suk suka dariat le achan vevel chuan ruat chake chuan a room lama min lu sana kan pahnih chia chuan kan thudun ta renga ka ngai theilu tuk chi a le khazir that po har khop mai a ti deuh sup supa keipun ka ngai chelum rin ain raino kalana lawa kalo ti vele a Sunday a hian kan chungte ve ve kan shil dona mi niang ti amin zo wang chuan ka thin chu apuna sale kher mai hlau thon na sa takhan min ron jem le che chia ya chuta ka mela mu chuan a she thiam nga la ni nge yang lau su kan pani in kan chungte chu kan shil dona lum min en ran pa chuan a ti a ka mui zo na run kun nya min ron fop zui nga la dim le uluk fashion in ani dar som vela chuan a ho a pon thleng chu ka va tha a phim khu ro ka ti nu chuan abianga ka han fop sewa kan in vai liam ta a Sunday lo ni chuan choma in khom bana rem rem chuan min lo lama a chungte in lampan chuan min kalpui ta a kan va thleng chu mi an lo be tha khop maya thil soidu poimo deuh kan neya nu ka panin khan ka ruma lo kaluk ula rem rem chuan a ti a chuta ute te chuan in nei ngen do na mi nui pa chuan alo ti hak khaka chuta rem rem anen chuan a room lama kan in zui chauta a reilo te a anu te po chu an lo lu chui ve ta nga la thil poimo tak zik pui nen hian soidu kan neya rem rem chuan a ti a chuta anu chuan phok lek lek amin en ton sak sakin ingi ni a buya alo ti vata zik pui hian ka fa pai me ka a ti chia chu ka thina phungal dup dupa ral re re mai kana pa ari tok tloka tuma chu an tong chuak lo an mil lan dan tak ngel en turpun ka hoi chuak ngam lo chuta pa ber lo tong chuakin buya do tin soi lo chu ani siamu alo ti ban chara tha ingzat nge nu ber chuan ukhur hlak hlak chuan ron ti le a thlathum ka lo ti ngal thuaya nu ber chu a in sut faya abak thom engma om zui lo reitok fang oi renga kan thot thap lai chuan pa ber chuan in dan tur ngai to ngai ani chu aron ti chuak hlola nu ber ro a in dom kun ngoi ngoya ril ru chu a shi om du kher mai in hnuaya kan chuka kan mela alo lang chuak hlum nge ute te I rem rem chang tu cha chuan tinge in mela vadik lo hlom ve alo ti nga la nu tinge I chapa mi upui rem rem te u nau zinga upaber chuan alo ti le a le rem ro ta hian sona thak ani hi anu chuan sai deuh hlak hlak hian alo ti a chuta a u nau te ho chuan kan pani chuan phok lu tuk mai chuan min lo en ngal thapa sona ni lo son ni tir ka phal hleinim rem rem chuan chang deuh tak hian alo ti a tuna pol som pani zo cha engtia chom ngei tuma anu chuan alo ti le a ka theima yang rem rem chuan alo ti le ngal wata anu le upui chu an ming dur khapa an lom lo hle ti po shiat chuta upui chuan anu chu sitting room lama akwa pheya thilan soidun ngal sar sara ka thlang chi o I chungte po kan shil ve ngal donia rem rem chuan alo ti le ngal wata ka nyal lo kher mai ka tho a cham tak nyal donin ka sha boruwa ka ritlu tuka pona kan in sui chwaka kanu kha chu enga tan ma ngai du su o ala twar thiam vak lawani kha mi pa chun ka lo ni boxia rem rem chuan a ti pa mol mola ka she thiamalum ti zongin ka changa thil dang ka soi chak hlol lo ka chungte po hi an thin rim don hle a ka hupur tak zet kan in kan thlenga kanu le pa le kanaute chan hawan lo nuala nu ka pa nen hian thil soi pui du cheu ka neya ka vati ngal thora rem rem chu ka hnunga alo dinga englam nge ni a kanu chuan dam thlap chuan alo ti a ka rumai lo ka luk theyangim ka ti pa chuan room lama ka kala bui enge ni a kung khara lo lu chungin kanu chuan alo ti luta nu pa mingai dam ro nau ka pa ya in su deuh fai chung chuan ka ti a ari le tluk tluk mai bui thleng zat nge kanu chuan alo ti le a thlathum in thlashung tak chung chuan ka ti le a in po ka en ngam lo hui ham ril rin vati ha thin tak em ka pa chuan alo ti chuak ve hlula kapu mingai dam mol mol ro rem rem chuan alo ti ve ngala I chungte nan she to em ka pa chuan alo ti le ngal vata o heta kan ron kalma khan kan shila rem rem chuan alo ti ve le a
oi karil ruin tina e mai I u la alak tlak bok si lo nang ma hian kan in ngat thuia sin kanu chuan na lo ti le a min ngai dam sham ro unu chap chau chung chuan ka ti le a engtia ngin tum ka pa chuan na lo ti ve le khawa ne nge ka du'a na chu dam chuan tho tur mai du na rem rem chuan na lo ti le ngal wata kanu le pa chu an kun tlok tlok ani ber karil ru ana tak zet hetianga in lo tak si a chuan ke ni chu a chan che zo kan ni a ni e rem rem po I chung te kan lo ngai chang don nia ka pa chuan dam thlap hian ati a kanu le pa chu an ril ru na viau ma se rin ai takin an pom thiama mi po an ngai sak em kan chung te kan shila changin kar ni aliam ve che pa rem rem chung te achangin engma chan chin thar kan la dong lova ama rem rem anin tak phei chuan kan in be tharenga ani po in engtin nge achung te malak dan tur vel chu a shat pui lawani son man kan waching mai do na mi are re ma don tlat kanu chuan na te hlak hlaka ni e apu te lampo ron ve ila engma chan chin an ron nei zui lo te chuan kan dil mai lo chuan ka pa chuan na lo te dap dapa bui rem rem anin hian in thawak lo zok nge re ya rel tak tak ma hian thil ti felanga ya kanu chuan na lo ti le a chat vak lo po chuang lo ka lo soi pui ve du nia ka ti le nu chuan ruma ka lu chuya ka vakul ngal sata hello odam thup hian run ti a rim rim I chung te hian chanchin an la run nei buk chi lawa kanu te ngai dan ani vak to lawa son mandil te an tuma ka va ti ngal zung zunga ka lo soi pui ve du nia iril ru lo ti ha lo la mani apo kanu nen kan ti ti a ka room extend dan tur te no te ne ni to don sia te min ti a lo ti a phur zia a uri a po chuan a hria theia tlem chuan ril ru po nuam deu in nei min phal sak lowanga ka pum chunga ka pai lai me ka fa hi son anga apian ka hlawani kanu le pa te po chu rim rim ani na kan in byak dan chu ka shila an chunga be sen nei sang ve hle buk rim rim po chu thu thar min run shil ve renga a chung te hawan phur thu te ani te hau po an lo phei thu te chung kwa in an in buat sai ve bek bek ti vel min lo shil china ril ru chu a hlim veng venga ka lo phur ve em buk rim remenin kan in bia ka changa kar khatna vela chuan palai mel kan hmuta a phur le hu phur rel ru tak chungin chauka a rat sakin in chuan kan thu dun ra na an thu soi kan wangai thlave ani ber a kan soi ngal mayanga hetianga kan naute an lo tak si a chuan lel rem rat te chung lam chuan in nei ri lawin in nga deuh ri an ti ani ome kan shat angin zirna lama ni se pol som pani a zo ve cha box si a zir lai hi zir zom zel phut se nakin lama naute lo len deuh nu a in sui tir mai te an ti dewa palai pakhat zok chuan a lo ti dap dapa karin lo lam dai rem rem kha chuan a chung te po an phur to hle a an in buat sai ve bek bek to ti vel khan min shil si a ma se tuna palai te thu soi hi engi zia ni e chutianga nangni mi palamin in ti ni chuan ke ni lam chuan soi boi the kan nei lova ama ero chu naute hi so na a pian kan du lova ka pa chuan na ron ti vele a ni e in thu soi chu adi khop mai ma se le lalrem ro ta chungte lam hian thu dang min ken tir si lova in nga mai chu angai mel khop mai palai ni china thu soi lo zok chuan na ron ti le a ni e ke ni tan chuan in thu ron ken ang lo pom mai kha kan ti tura lum ka pa chuan na ti le a karil ru ana a karil ru he arum vong vong ka zak buk si hetiang tur ti lo shata an ina te khan lo vakal lo turania ka zak ngoi palai ti an ho nu chuan kanu le pa chu an thin rim ngang maya fa pakhat lek pom tlei chung te chu arei hleinim ati bulbula ni e lekha te izir le anga tuna phei chuan rat chaki kan bula lo to a iril ru khatina lo la kanu chuan dam dei chuan a lo ti ve buka muddona chuan rem rem hne na changin kol ka dunga buite engi chanchin le phur sar chuan a lo ti a engma ala shelawani mel rim kan in nei theilo mel thu hok chung chuan ka ti a ngati mo I chung ten an rem ti lo mi a run ti let ngal vara ai chu tiang lamani lo englam nge soila engi kan in nei theilo na chan tur chu changlek lek khian a run ti a engma ka soi theilo ka nu ka ron ula chuta ama buk chuan soita che I chung te khan min du lo mi vin lek lek khian a run ti a I chung te khai zo donia
ka va ti ve ta vaka phone po chu ka da zui nga la khatia engma she chiang si lawa ka chunga arun thin rim ringot kha ka hua ani rim chuan min run betamia lawa atuk ni lengin engma aron soi zui lawa biak bi kha ka du si lo ka chunga alum lo ve hle ni tura ka ngai ma se atuk zana chuan min run kol hlula kala ange le lawang ti ril ruk mek lain kol chu atopa ma se voi khata run rile a kala ta a zikpui chawmel se thiana run ti a o ti te mai chuan ka changa kalo shibik lawa min ngai dam dun ya zoi rui chuan ron ti le a chuan ka va ti le deuh ha a min lo nga kla no te nin kanu u te hi Mumbai an oma kanu in ticket vele lo la fel vek to a an ne na college ka kal som mela tuna chuan an thu zom lo chu ti the ka nei to book si lo a ti choi le ra ya chung mai tur ka lo kana vong are don khop mai nukul cheu chung chuan ka lo ti a karlia ka kal nga la ngai tu na arun ti le chuan kalum vak to bik lo atnyal ve em to tura ka nga ya nga tingi in result pola chuak lowa inyal thei lo em ni lung oi lo o deuh chuan ka va ti le a kanu in ka zir zom zel chuan kan ei zuna tur te an bai pui zel don thu asoya ma se ka zir zom to lo ro chuan keima akuta sil tok tur thu soi boka ka thei bik si lawa andu lo zongin kan to a nangma le no te tan ve kanya ka she lu tu ka sin aron ti le chuan soi tur po ka she to lo aril ru po an min vek to a ka nga ya upui le anu hian mi anileng lo tan chuan engki ma sha thiam rim hian atira afa hi sona pian tira du lo shima ma se hun re lo te chungin aril ru an lo min man vek ani mel itiang chuan ni ro se ti le phone da ka rawala rim chu Mumbai lama akalta a khamizana changkhan kan in belo wangwanga ma se akal don ni a chuan lo in enkol tharo o itan vekanya ti hi alo thona ka thin rim ema kalung oi lo wanga ama zo kalo re ve dai kha ka she thiam lo a upui nen Mumbai a chuan an kal ti te ka she le zela bui vo in chui ve in check up ve to do na mi kanu chuan lo ti a o nu ma se nang man min kal pui ro o kan kal donya in siamla ebenezara ni zan khan ka buk to a dar som pakhata doctor a thu ang kanu chuan lo ti ngal zunga hospital kan thlen chuan mi pu an lo tam ngang mai kanu in booking alo ti ma awangin apani na a kan luta doctor chuan kanau paya tha thu te September lama ne rin thu te asoi boka damdui eng ilo min cho boka thakhat nu akal le turin min ti a chuta chuan ultrasound vil po ati tur thu min shil boka kanu nen chuan kan in zui chuak le a chuta damdoi le turin kanu chu akala kein apya dewa kalong nga ka ziki engi ti a runti tu wang chuan nunglam chu ka hoi wata kan nung dewa chuan kan mi thowenga chu alo dinga engi ti a phok deuh tak mai chuan ka wati a kapu ka kalpui loka tha deuh chuan alo ti ve maya nangjok alo ti le ngal sata ngun takin min en run boka a kanu nin ka ti mek lai chuan kanu chu alo kala bui akal theye alo ti ngal sata ka kalphut mayang ti le pa chuan ka kal ngal sok in kan thleng chu ka chawngang mai ka taksa ana them thuma nu kanuam cha lo ka mu mai dun ti le room lampan chu ka ruala phone ka en chuan rim a message le ko le lo no la afa ka pai me ka a dana lung oi lo veu ma ila hetia biak lo ring chu ani thein ka she si lawa ka ko let ve nga la tingi biaki wa harve aron ti ngal wata damduina kan kalalum thadeu chuan kalo ti ve maya nga tingi inom lo mi ngai sakna o ka shetel nomi in check up hun ve shimania kalo ti ve le a min ngai dam theim zoirui aron ti le ta ka chuan soitur po ka shele to lo tingi no pangche zok po kan ni to lova inu thu khai nyal ve the lo kan ne na changa hlata ka tura ati che khan tingi i nyal the lo kalo ti le ngala nukul chau chungin ani kata na ol sambik reng hleinim kha thu thluk na siam kha nakina kan pani tan zel turania aron ti le nu chuan tingi ani le man mo taka an kal tir che ibial nu in ifa apai ti an shefeka tingi kabulai theilo
ka ti pa chuan ka mit tui chu asur ngal zung zunga ka shebik lo engin ro mandan hi engma ka she thiam lo tho hok chung chuan a ron ti le a keima chia mi pa ko ombok sia ka zirze lan du na chan po chung ko ingha na ka ni bok sia min lo nga kro o a ron ti le a ke chuan soitur po ka she to lo ole ti chau chu ani ka soi thei chu mi nu chuan phone chu ka da nga la chu mi zan chuan thil sang sang ka ngai to kwala mut po har khop mai balcony a chuakin thil sang sang chu ka ngai to a ka fa pai lai mek a chung ten min du lo zia po ka sha ka pum chu ka chul neu newa chu ta ka phone a ron ri a ka lak chuan ziki boy nai nei mi ron ti tu wang chuan ka ma zon chu ka hoi phengal thua ya nei lowe thadeu chuan ka lo ti thave ma ya idam lo mi min ngai to na o tak tak ka sha ani dame nui sak pa chuan ka ti a lo dam thaze lang che ka chuak lok tun ti le phone da arwala in chunga alut chuya reife kala ding charchara tuna ka din mun chelu tuk po chu ka she ve ro rowa hun chu akal ve zela rem po an result chuaka distinction a pasa arun lum khop mai ke pun kalompui em buk ke chu school kal chun zom thei ka ni to lo wangin opena ka chun zoma rem po chuan college tharte chu azom ve to a kan in be kha to khop mai a kha to kin min ron bele zeu zewa ka va be ki chuan a chante hauni nan lo leng chuak deuh zia a ril ru chu anuam lo zan kha chu niling po are wangwanga wangin ka ngaya chhalawa ka va kol tanguta me che pakhat hian na lo changa hello ka ti chuan hello ono se thian na run ti a rem phone ani lo mi ka va ti le hnu chuan ni e tungai ni a arun ti le tho a ka betua a omrem changim thatak chuan ka ti le a tungi a rem ani phone chu a risat sata chuta puilu tuk ti ri ka shele a are tak da ya wang chuan phone chu ka en ngal wata alo da dai chu ni in chuta ka ko le ngal charchara a decline charchar maya ka ngai chu a thalo hle ami hi abial nu afa pai lai mek po ngai saklek lo hian alo le rem ni ril ru chu anom du fak lo ka thin rim bok si ril rinuam bok si lo chu mi zan chu kamu thei lo shim shima ka ming tlang thak ti ila ka soi swal lawang zinga po chuan ka thau chuak pe mai lawa ka nu ka ruma alo lu chuan ka num sam lo thu ka lo soya a ngaya thalo em le ngala chu madar som pakhat vela chuan kamu hil ve siar ra chuta chong thom bulbul chuan min ti hara sana ka en chuan dar ni alo ri thuak to a ka uru ma tang chuan ani nawa paya ka naw hi akhongai thla ka sin abial pa chung te khan in nen rem ti lowa ama po hi ka chik thina a hlim lo anun hi ka u chuan thu tak mil tak chuan alo ti bulbula tu bula chuan nge a soyang o ka ti lai chuan a zia lo hle mai ti zoi supri ka shele a ngoi te alexa o anglu tu chuta ngoi reng chuan an tung chu ka ngai thale a an in nei don lo mi ti tu chu alexa book ani tuna chuan an in nei ri karing lo tuna po abel pa chu chung ten mumbai an kaltir da yalum ka u chuan alo ti le a ka u hian min chik me alo mu ka ti lai po khan min lo wa chik thei om tak ka hlim lo zia po alo she ve tlat ma se engwanga he pa bula soi kher ngi ani ti la ka she lo kalai na thle mai ti zoi rui tu o a chuan ati tak zia ka lo she ve tlat ma se ani lai nat ni chu ka du ho lo ni e mi khongai ni te hi ka du ngai lo thila ni chuta ti dang soin thil dang an soi zui ngal da ya ka mut po chuak to lo ma se kala thau pe chuang lawa kanu chong ri bar po chu ka sha a rat saki abia ani khongi uzik pui chu alo la thau pe lowim ni ti a zo lai po chu ka she renga ka mu meng karani ber ka ruma alo lut zui ngal sata bui i englai nge na ti a ka khuma aron thu chuan ka nuam lo ve top ka lo ti maya naktu ka dam doina kan kal le tunia ati le nu a chuan a chuak ngala rimala are vungvunga kulimu textile po engma la omlo ka kol du tabik lawa ani ni kan ni to anga ni mai ka tiril rupa rawa zana chuan ka mutlem wang ni myang ka ti mai dar sari vela chuan ka lo mu hi la ma se ka phone ri wang chuan dar som vel chia chuan ka har le hlola rimma hi alo ni a ka pick up ve maya imu to mi alo ti ngal wara
a opo azang khai khir mai mutu kaloti deuh muka ni zana dan kha soifia se ka ti hle buk ingi an arun ti le chuan chan po ka chang pe lo ama wangin mutpo mu tha theilovin ka oma tunge ni zana mi kha kaloti le ta ya ka chanu upui bel pa nawani kha ti ringutin min changa ka du khop lo kher mai ingwangin nge kalo kol che khapui ti ema I thu soi kha ka shevek ti shiro thin ring tak chuan ka wati le a ingai angkha ni lo ati le nu chuan I khan ru ti le phone da chu ka ruala min ron ko le ngat ma se ka pick up to lo hun chu akal ve le zela naw ka ne hun po athleng ve chep kar khat vel cha to rim rimanen po akha tok chuan kan la in bia ma se ka boina ni ta chu in ngai zong angkhan kan to lo ngaya min ne di ber kar khata voi ni cha te min ron bia a kan in hlat sot veu buk naw po tlong takin ka neya meichia ke ji thum le achan ve ka neya a mel tha khop mai karil ru zong zong alwa khat nga la ni ber rim rima u naw te po in an lo en ve a u te te le an naw som te te an lo kala naw te mamo thil sang sang an lo keng nuala naw te po mel tha an tingang mai in lama kan ho to a nei pa ngai nei thei ka ni awangin ka book sop rei lawa November thla exam nei mai tur ka ni wangin kanu chuan naw chu achang deuh chota lekha ka zir thina nute tui kalo nei lo buk nin boite churin ain en ko lo ul sama no sen fel tak zunga ni no te thani atlin ni chuan ka exam nei masak ber ni turani a ka in po cha that ve awangin ka hupur em lo ziki kalo thlang che pona taxi ka chan lai mek chuan Alexa chuan ron ti a ka chuang ve maya khungi kaldun ka wati chuan ile kalo ngak che alo ti sam eta ka wa han oi lo tak ka ti le nang lai chuan I u ka zota aron ti ve le khawa chuta no te pa kha ron hodu nim alo ti chuan ka shelo ti zongin ka lo changa inin chen to mi aron ti le chuan nakina chang zokin kala shil dun chenia ka ti ve le maya no te la chu a mel tha em mai bok si a tak sa chen ta wang chuan anui ni in ka sha Ivan dilum ve nui var chung chuan ka wati let le a mun po chu kan thleng chup chila kalonga kang che o ati chuan phok lu tukin ka en nga la ui ha karei do na sin ka ti le po chuan engfa ka angai lo anni ran nir ringuta ka kalsan ve nga la min lo nga tak po karing chuang lo darkar thum exam ka neya ka exam zo po chu ka chang thave khop mai nursery veng high school exam ka ni awangin avenga mung buk si a ka exam zo chuan khwa alo thim vek to a ka u ka lo shit lok lo chu ka tiril ru rawa taxi man mai tur mel buk si lawa gate bul waiting shed ka chutlai chuan ka u phone ka tum cha ti a ka phone alo ri a I zo to aron ti lang langa ila tak ami ka wati chuan heta gate pe a ka aron ti chuan ka wa hoi phei wata gate bula abai ngeng chuan Alexa chu alo ding wanga ka wa phei wata ui I ami a tikha ni lo char charamu ka hau chung chuan ka ti a ni miang alo ti sam eta karila chamania thil eyang chuang ru atile ngal zata ka chuang ve le ngal maya khatla kona adinga restaurant changkang ve dewa chuan a lut ngal zata ka zui ve ngal mai boka chuta kan thu a menu in vungvunga ei tura cha hnem zia chu a ei zo thei do ni muni ti tura tamasia ka mi molpa ei zo thei do na mi mil rom chung chuan ka ti a kan ei zo ve kang chu alo ti sam eta chuta thu tak deuh zok chuan ingmuin boina aron ti ta khawa min mel run buk bialnu nein ka sha ka lo ti hapa azia lo hle mai alo ti zoi supa chuta ala run bingai che alo ti le zawa bizeu zeu kan in tha thena ni ber nui lui tum tak chuan ka lo ti a nang ang meichia chu po a fashion saktu ngai zong nei san phaltu che chu atem hle mai arun ti le a chuan nang inge in lama hoitum to lawami ka ti ta da ya holawang alo ti le eta chuta kan ei tur cha chu alo thleng chop chila a han tam em khopa e zo fe kang che kan in ti ton hlak ma se karin ain e yelo theya ka par to nu a po chuan ala e tui ngang mai
ei cha mungai mi alo hi a anga kan ei zua chuan kan in zui chuak ve maya chuta ei turman pek ve ka han tum chu alo phal lo na samaya kan han input le chot chot thin ma se atopa topa chuan ama zok chuan a peta zoka kan bil pu atam ngang mai ipor bok mu nui deuh tat tat chung chuan kalo ti a por khop mai arun ti thave maya kan veng lampan chuan kan in phur ho a kan in thlenduna ka u chan pa ve tho rin sanga na lo awang chuan ating le ri a zan in chu o kan po ka le lok tu ti ve la lo soi no ka ingan soi na nge po ka she thiam lo sirin sani ka ring ring ngota kan in kot kan thleng chu ka suang thlangal thara ka lo mi o nui sang chuan ka ti a ani la chu alo ner tu le ka lo san chuk chil ve ngala a khi tungi lo ho ka nu chuan alo ti deuh chu la ka fanu thani mi ringpo la tun thalei thei lo chu alo chei ve ni ngei turani ka fanu la chu alo hoi maya bui iti tha im ka pa chuan alo ti ve wata o ti tha ve pa ngai chuan ka sha ka ti le nu chuan an bula ka thu ve ngala hei no te chu ti hian inu puna khoi thei ve ka le khazira hian thei top chwala ka du a I fanu chu inu le pa po kan la thalaya kan boy pui vek theya nang chuan lekha hi thadewin ngor takin zirzel la ka du ka pa chuan alo ti char chara ka pa hi zirna ngai pui mo mi lekha thiam ngai sang mi angkha ani ve a tuna hetiang angzunga asoi po hian min chong em lo kanu le pa te hi chuan rimrimanin kan inkar hi engma an ron shekil ke lawa kwa muna kan lo wanga in bitlem tura min ngai ma se a zong chu ka shil du bik lawa zana chuan boite chu ka exam chung chu kanu in kabula lo muro si atimo maya nu teleman hi chin thau buka ka exam chung na chu ria pui ma se pui ka tilem lo ka le khazir chu ka lo mu thulek lek thina in thing har turin balcony a chuan ka chhuaka jing dar ni vela ri to a khwapu a thim zwal lai berani van lama chuan rc pu an khat phara ka lunga leng lutuk ni e khapa ni tin zantin akole mrs kalo chan char thin pa kha kangai lutuk ama kha chuan ka thiam lo wang khan ka zuk pe masale nge thina ma se khatya zan khat ig akalu a rimrima account ka stock na lama me che pakhat thalak lo tek tu ka mu khan ka stock zela rimrimanin ve kan inzuya kan tha emu kalo ti lai zung po khan an lo inzui hi alo ni a chuta ka sha thiam lo le zwal chu upui nin pu in she thata kan ni du mel kanga ya ni khami pa ka nei zong kalo pek ve thin kha aril ru athak mak thei hi makka ti thin ka ngai twa char po hian keima lama chuan chhana thein ka she si lo ka mit tui chu alo nam suka chuta ari meu chuan ka tap chhuak homa khang thlatam tak chunga ka cha theilo na zong ai kha ka tap ni mai hian ka sha chuta ka phone chu alo eng zaka kan en chuan alexa alo ni a min lo mu amun le ka ti mek lai chuan alo top mana min ron ko le a kalata a I local tu em aron ti supa an in lam ka fa hoi pe chuan arum balcony a ani po alo ding ve renga ka chang theilo ka lu chu ka lo bu maya zan thim noya min mu chian po ka ring chuang lo ka lo ngai thla ang che aron ti le supa chwa chu ka chak tlat maya ni e ril ru thoving taka ka mamu balcony atang chuan ka chhuaka ani po chu alo chuak ve mai chuan ka sha kongpuya aron kal chuan engkho soi set lo chuan min lo kwa ngal wata chet ngai na po ka shelo ni e zan in hian thlatam takal ta akalo na truk em ho kha apuak chuak ka ti mai ril ru anathar a khami pa afa hial kalo shin sakna pa kha kanga ya ni ma se ani chuan min hwa emuti mai tur hian min pe hela thu dik tok lo shil tu te an muni le ti tin ril ru chuan dem tur zong ruai ani bere ka inai local tu im ati le nu chuan ai du lo tuna chuan mun re dewa min shwai ru ka lo ti le a chuta min run en vut ti ka sha ka bana arun wan chuta a in lampan chuan min kalpuya lo ngak luk ru ati le nu chuan kong khar bula chuan ka lo nga ka reipo arya lo korlum ha tha sok sokin arun chuaka chuta hudi dum lian thata karun keng chuak buka kha haru arun ti mau mai ka lo ban ve maya arim la chu ala tui em le ngala
lo chuang ro le bai ka ti nun vut vut nu chuan a lo ti a engma po soi zui to lo chuan ka chuang ve mai ya atlan chuak chia chu an tlan chak em khopa bai ka chuan to azunga tlan chak berala ni hia lang chu akonga chuan ka kwa bet chang changa chuta reido fe kan tlan nu chuan zuang tui kan thlenga min kalpuina hmun chu avut thakop mai veng sang sang po chiang takina mu theya light eng zong zong nin zol khopui chu amoi ngei mai chula arun ti a lunglian tak chunga chuan ka thu a tinge li ti chia ka sui thei ka hnu ka run ul le a sikle sa te in thak danglam thin ang hian mishing thinlung po in thak danglam ve thina mase mangai tu thinlung hi chu a in thak danglam ve ngai lo zoi sup hian a run ti a